E hei Bawihnui enge hei office in chhuahsan tur hi i lung a leng dawn em? Leng dawn e. Chuti maw? E hei Pu Hmatea enge nang i lung a leng dawn em helai in chhuahsan tur chu? Lung len thlak dawn hle mai. Israel fate ai kut ta bua tanga a an han chhuak Ang mai hun an ri rum rum mai zawng a nih hi maw? A ni leh Pi Hmingte, nang helai in chhuahsan tur chu i lung a leng em? Ka lo en lawk. Eh, i insiam hah tawh em? Eh, in hah tawh ngawt ang. Office hnathawh pangngai bakah inpek hi a hau tak dawn em mai. Kohhran ten malsawmna kan dawng a, bungrua kan lo ngah tawh ropui mai sia maw? Tihian a kan bungrua hi a lo tam tawh ropui mai sia. Mizoram UPC te chhang zel tur an ni a, Lalpa hruai kohhran nih hi nuam ber mai. Ni e. Lalpa min hruai kohhran nih hi a nuam ber mai. Tiffin pawh ei ve rawh se hei. Le. He khi khi kan accountant ten zual bawi hei ni pawh vawiin hi lai hian kal tawp na ni tur a nia hei pu zawna nia hei an hnawk hle mai vawi nui lah saw kalna apiang a lo awm a lang zel dawn a nih hi e mamawh ni pawh hei a in ready up. Tawh mai suitcase te nen khai chhuah turin a reh a hei kan account lam section in cashier te pahnih hei pu Saia mi eh he lam zawng hi lo hawi rawh le office hi rawn dawr hnuhnung ber ni ni hei kan senior pastor a lo awm hlauh mai. Hian thawk rup tawh a. Computer operator OS room Pu Hmatea Hmingtei Samuel te hruaite te room kha a ni a Mission secretary room ka superintendent General secretary. Conference hall pawh lo ruak ta duai mai hei hall hlui lam eh leh thlak hle mai.